Eh kan hun kan hman dan tur tlangpuia hi kei hi Upa Sivanlalhruaia ka ni a, hun serh hmangtu hi Lalliankima Pachuau, MPF, Local Forum Three a kan Secretary a ni ang a, tin thusawi Pu Laltlatmawia Official Candidate a ni ang a, tin Pu Zonunsanga Star Campaigner a ni bawk ang a, tin Vote of Thanks hi Tuirial US Block zpm President in a sawi ang. Thianghlim takin Pathian hriatpui tlakin hun hmang turin Kan han inbeisei a, chu chu kan han inngen lawk a ni. Hun serh hmangtu tur Pu Lalliankima Pachuau i sawm phawt ang. In zavaiin chibai vek u le. Pathian thu ngaithlang u. Thufingte bung 21 chang thum. Inthawina aiin dik tak leh fel taka rorel chu Lalpa tan a pawmawm zawk. Inthawina aiin dik tak leh fel taka rorel chu Lalpa tan a pawmawm zawk. Pathian hma kun i tawngtai ang u. Engkim ti thei Lalpa kan Pathian, kan ramah hian i hming zawh awm sela, i ram lo thleng sela, i duh zawng tiin awm sela kan duh tak zet a. Vawiinah hian Zoram tan kan tawngtai a, Lalpa kan hnenah a tharin mitin hnenah rawn inpuang leh ang che. Vawiin chawhnu tlai lama kan hun hman tur zawng zawng te i duh zawnga i hruai atan kan Lalpa Isua Krista hmingin i kut phah ropuiah kan rawn hlan e. A hmasain zai kan ngaithlang a, a kut ben te a lam te pawh kha rem tho a, amaherawhchu eng emaw hun hman thiam tur a ni kan tih ang khan Sawmtea zai turin kan sawm ang a, a ni zawhah hian Hriathlui tih a ni a, hei hi a rawn chhunzawm nghal mai dawn nia, sawm nan ngai loin Sawmtea zai zawh veleh Hriathlui lo kal leh nghal ang. chhan Ni ka teng tlawng zo ta Thu tak chu kawt kher a a tlu a Engtin nge maw kan ti tak ang le Ka lawm e Krista hming putu te chuan Inngaitawk kan tawngtai a Lalpa kan zawn chuan Van atangin min lo ngaithlang a, kan sual te ngaidangin kan rama ti dam leh ang. Ti nuam taka kan awm zel chuanin kan ram thil tha kan hmu ang. Mahse Lalpa laka kan hel chuan kan daih hriamin min la ei zo ngei ang. Krista hming tute chuan inngaithlawh kan tawngtai a Lalpa kan zawn chuan van atangin min lo ngaithlang a, kan chhuah te ngaihangin kan rama ti dam leh ang. Hampai zel ang. Krista hmingtute chuan inngaitawk kan tawngtai Lalpa kan zawn chuan van atangin min lo ngaithlang a, kan sual te ngaihangin kan rama ti dam leh ang. Kan sual te ngaihangin kan rama ti dam leh ang. lawm e. Tunah chuan zpm party official candidate Tuirial constituency atan Pu Laltlanmawia thusawi turin kan sawm anga zai kan ngaithla a, thiam hle mai lawmawm hle mai a, Pu Laltlanmawia eh kan bial tana mi tha tak tur a niin a rinawm e, tin chawhma lamah khan eh mnf lamah Pu Dawngtea mi tha tak tur bawk tho helai an nei tawh a, kan hlasak te pawh inang a. Party hla ni loin Pathian hla kan sa hlawm thin a, a lawmawm khawp mai. Chuvangin ani pawh eh he kan bial hmasawnna tura a tum te ngun takin ngaithla ila Pu Laltlanmawia i lo sawm ang u le. Pu Chairman MPF lama kan hotute helai hmuna kan party hruaitu local khawm te Tuirial constituency a zpm a ka lungrualpui local khawm te headquarters lama tanga local te Zavaiin chibai kan buk cheu a, ka lawm hle mai tiin bul kan tan thei ang. Ka lawmna tizualtu chu tute party emaw anga sum leh pai TADA inpe thei lo chunga hetiang zah In lo kal hi a ropui zualin ka hria. Mi party, midang party te chu sum leh pai te an nei a, inkohkhawm nan in TA, in DA atan chuti zat an intia an inkoh thin a, keini chuan pek theih cheu kan nei lo va. Chuti chung chung chuan in hun leh tha inseng hi a ropui tak zet zetin ka hria. Ka lawm hle mai kan ti ange. Tichuan hei vawiin nia closing kan lo thleng leh ta mai a, he hun min hruaitu kan Pathian chu fakin awm rawh se. Zpm hian enge maw kalphung thar in tih reng le mipui sorkar in tih in sawi in sawi le tih hi A khaikhawmna chu hei hi a ni, Ram rorelna Pathian Lalram tundin a ni. Ka sawi nawn leh ang, Ram rorelna Pathian Lalram tundin a ni a, mipui sorkar kalphung thar hi Pathian Lalram thlenna tura dintir kan tumnaah chuan kan policy hian mi chhe ber Fairel bel thleng rawh se kan ti a ni. Chu chu kan Pathian duh zawng a ni a, Tantuina rawn tawngtai hla angin i ram lo thleng rawh se kan tih chuan i duh zawng van amin an tih angin lei amin ti rawh se tih a ni a. Chu lei amin ti rawh se a tih hlawhtlinna tur atan chuan Pachhe zawk, mi chhumchhe zawk te dinhmun chawisan te, hmeithai te lam atang tlat kan Pathian a nih avangin kan policy hi kan Pathianin mal a sawm ang tih kan ring a, mal a sawm mek zel a, hetiang hun hi kan thleng thei a, kan party than duan dan hian kan Pathian thinlung a khawih che ni tih hi a hriat em em a ni. Tichuan kan bial chhungah by election ah helai hmunah candidate tura sawm ka nih khan politics political party a in enroll ngai reng reng lo kha chung lamin a kohna nia ngaiin kan in enroll a ngai ta a, chhungkuain retheih na kawng kan zawh dawn tih hre reng chungin Helai bialin a mamawh rorelna dik mipui sorkar kalphung thar a ni tih hriatna chuan na takin min ko ta a. Chung. Tiang tak chuan theihtawp chuin helai bial tan ke kan han pen ve a. Kan bial chhungah mla duhawm tak mai kan nei a, keini tling zo lo mah ila an inhmalakna tam tak a nei a, ka lawm tak zet zet a, ka lawm em em na chhan chu Serlui a tuirial kawng lungmuatah khian lo neitute tan kawng kan light anga kan sial teh ang ka ti a. Kilometer nga vel bawr hi kan hrut mam a, kan mla in beng var takin tha rawn thawh ve leh ta a, kawng chu an lai a, tun hunah duhthusam a la ni lo va, nuai 28 Sangsona a thawktu nuai 18 chauh an pek avangin duhthu a sam ta lo deuh erawh a lungchhiat thlak a, kan bialtu mla pawh hi a lungawi ka ring vak lo a ni an hnathawh danah hian. Chu chu kan kalphung a nia, chumi kan sawina chhan chu ka lawm ka tihna chhan chu kha kawngah khan kei hian farmer te tan tha thawh lo ta ila, nuai 28 kha rawn kal angem tih ka ngaihtuah a ka mut hmunah e khai Pathian min lo hun nei lo ropui hle mai, sorkar ko ei turin Lalpan min lo dah tel nghal reng a nih hi kan ti ta a ni. Chutiang chuan Ling Road hrang hrang te keimah theih ang tawk tawkin hma kan la chho va. Pathian min hruaina hi ropui ka ti tak zet zet a, tia ke pen tuma theih tawp chhuak hma ka lak lai hian a sorkar lampang ko eitu ah min hmang zel a, tuna development kan hmu ho te hi chung te chu lo ni ta a ni, ka lawm tak zet zet a ni. Opposition role te pawh kha ka play tha viau ni tur a ni, a lawmawm khawp mai. Umm. Chutianga kan han sawi tak zelah chuan kan bial chhungah mla ten theih tawp chhuahin fund an neih ang ang te an han hmang chho va, tun hunah hian nuai 12 leh singa vel bawr hi tun kum kal laiah hian an lo hmang ral ta reng mai a. Theihtawp an chhuah a, chutah chuan a hmanna vantlang thil leina atan hian nuaih 30 leh point 74 sing sarih leh sangli, nuaih 30 sing sarih sangli vantlang thil lei nan kan lo hmang ta a. Chung vantlang thil leina list te a kimchang te pawh hi hriat a chakawm hle mai. Vantlang tan hian kan lo thil phal hle a lawmawm a ni. Tin, kawng bafeina tur atan hian nuai 27 leh singkua kan bial chhung atan hian mla fund atangin dah a ni a, chu chu keini contractor te chuan ah contractor te chuan kan tih ka nihna kha ka sawi lo a, contractor kha kan ni ve a, kawng bafei nana kan hman thin a kha kilometer khatah cheng sang nga kan hmang thin a. Chutiang a lo nih takah chuan kan bel chhunga kawng bafeina tur atan hian kilometer 158 mla fund hi kan lo nei a lawmawm a ni. Kan kawng siri fai vuk dawn a nih chu eng kuar dawn a. Hortoki lampang kha hmahnia driver ho kha in hnatlanga ka rawn hnatlanpui ve cheu kha ei leh inah Hortoki lo kal kan awm em? Ban phar teh ang Hortoki lampang. Lo lang vak lo ni maw? A a tha e. Hortoki tel lo pawh kan tling hmur tho ni tur a ngai ila, rawn tel chho nghet phei se chuan kan thahnem tur a nia. Hortoki driver association ho an hnatlang a kawng ba veina turin ei leh in atan ka rawn hnatlang ve nge ka zuk ti a. Khang te ngai lo khan heng nuai 27 leh chingkua te hi lo hmang ta ni ila tih te kha rilruan awm thar a vawiin ni chu ka ngaihtuahna hi a thar khawp mai. A hmanna tur kan sawi angah hian sum hi a kal kim em tih te hi min ngaihtuah tir a ni. A petu lamah chuan hetiang a hman tur hi tiin an pe a niang. Mahse a hmanna hmuh tur la awm lo nge an la khek khal tih lai te pawh hi ka zawhna a ni a, ngaihtuahna hrang hrang min neih tir nasa a. Nimin lamah common platform kan nei a. Chutah chuan sport atan nuai 20 an hmang a, a uiawm hle mai ka ti a, ka pha lo. A uiawm hle mai a ti si, thalai hi a va han ngaihsak lo em? Kan bialtu mla in min ti erawh kha chu a hre fuh lo ka ti thung. Enge a chhan? Nuai 20 kan hmanna hi maw? Badminton tournament nuai khat an tih an cheng sing nga an pekna te kha nia, chu chu ka ui chhan alawm maw? A pawisa an draw na nuai khat ni si a, a dawngtute kuta thleng si lo te kha ka ui chhan a ni. Chanchin buah chhuah tlangah chhiar ru in chiang ang. Kha kha ka phuah chawp a ni lo maw? Chung chu a ni a, tin chu mai a ni lo. Thalai te hi kan infiam duh kan infiam zel ang. Kei ngei phei chu Kolasib District Football Association ah President ni lai mek ka ni a. Pathian zara kan dam a nih chuan 2025 thleng he nihna dinhmun hi ka la chelh dawn. Football tan hian eng chen nge ka nih hnua tha ka thawh a, infiamna sport discipline ah hian eng chen nge keimah sum leh paia ka chen hi Association hruaitute in zawt dawn nia. Sorkar sum ka hmang ve lo. Ka neih ang chhun te te hi infiam mite promote nan ka pe a. An feh chhuahna tur atan te, an ei leh in a tur na tur atan te tiang chuan ka pe a, chu chu chhuan tur a ni lo, ka chhuang lo. Amaherawh chu Pathian malsawmna ka dawn ang zia zel a luan chhuah hi chung lamin a min ruatna a nih ngaiin chu hna chu ka thawk mai zawk a ni. Chungte a nih avang chuan Midangte tana malsawmna ka nih theihna tur atan chung lamin appointment thar min pek chu he political platform hi a lo zau tha a nih hi a tiin theihtawp chhuahin chhungkua in ke kan pen ta a ni. Tichuan zpm hian kalphung kan nei a, Pathian Lalram tundin kan ti a, i ram lo thleng rawh se tih hi kan thupui a nih lai hian, Chu Lalram thlenna tur atan chuan engte nge maw kan tih tak ang le tih hi a ni a, thuhma lamah eng emaw chen ka sawi tawh. Sorkar tha mipui sorkar kan din a ngai a, chu sorkar tha hnuaiah chuan mipuite an hlim ang a, kan thlarau nun pawh a ngaihtuah awm lo vang. Kohhran lal kohhran chhungkua thleng hian sorkar hian a nghawng si avang hian, Kan kalphung hi ngaihtuah uluk a ngai hle. Langtlang sorkar a ni ngei ngei tur a ni ringawt mai. Tute emaw hriat lo a ruka tender tih te hi a remchang lo kalphung tharah chuan mipuiin an chanvo an hmu tur a ni a, an hre tur a ni. Zpm a sorkar hunah chuan. In lungawi lohna inthlenna tur hmun hi kan siam dawn a, in chanvo in hmu lo a nih pawn in hmuh loh chhan ziak chiang takin sorkar hian a hriang a, action a la zel dawn chu chu ni kalphung tharah chuan. A dang leh ah chuan sorkar thuneihna insem zai hi kalphung thar a ni. Chief Minister intlawn siak hi kan ti bo dawn kan ti ni. Vawinia chuan kan Chief Minister in Finance atanga Chief Minister a ni bawk sia, PWD Minister a ni tel a. Kalphungah hian sum leh pai kalphung te hi kan sawi lawk ange aw, a mak asin. Financial. Sanction a ngai a, sum pekna order a ngai a, a project approve na tur atan administrative approval a ngai a, administrative approval tur kha an awm ta thlap mai a, PWD hnuaiah khan a nih chu kawng kha, tichuan chu approve tu chu PWD minister a lo ni ta a. Chuan financial sanction a lo ngai a chu mi financial sanction pe theitu chu finance minister a nia. A dawhkan a lo thleng a lo object leh mai ni. Amah leh amah kha indo ta tlat mai thin te hi mak deuh mai nia. Chu kalphung chu kan duh lo. Kalphung khatiang kha kan duh lo. Mimalin a duh duh huna thil sum leh pai a sawisak theihna ram ram thang leh ram changkang an awm ngai lo. Chu chu hriain kalphung tharah chuan kan Chief Minister chuan Works Department a chang lovang kan ti ta a ni. Finance a chang dawn lo, PWD a chang dawn lo. Amaherawh chu a chan ngei ngei tur Vigilance lampang chi chu awm. Ministerial staff enkawl tur a nih avangin amaherawh chu department hrang hrang hi a enkawl pui dawn a. Chutah chuan a dik lo lai te a awm a nih chuan kan sorkarah hlemhletna a awm a, dik lo leh fel lo a awm a nih chuan Valukpa Council-in ni tlak i ni lo tih hi hnial theih a ni lo. Chu chu kalphung tharah mipuiin inthlantlin hi peih ngawt tur kan ti lo. Thil thil dik lo titute hian zpm sorkarah hmun lum a lai lum an duah an luah thiang lo kan tihna a nih chu. Chungte vang chuan alawm kan candidate ten eiruk lakah filim turin Chief Ministerial candidate hoin thutiam kan lak nghe nghe a nih kha. Hengte hi mi tam takin Ka ti lo ang an ti an ti leh thin an ti. Keimah ah hian a chiang in ka hria. Harsat te in lehkha inhlawhfa chawp in ka zir a, inhlawhfa chawp in college ka kal a, inhlawhfa chawp reng reng in ka chhung leh kua thlan tui far in ka enkawl thin. Thlai ka ching thlawn hnem tawh. Jatropha an ti. Tung, tungkung te hi maw tu atan chuan a lo alh tha duh sin. Ṭin nga hmun hi ka tuah ral tawh sin, tung, tungkung hi. Chutiang te chu kan dinhmun a nia a. Lali chuan ka nghawngkawl bat ula tih a nawm leh nawm loh hre chiang ve khawp hian nghawngkawl hi ka bat hnem ve. Chungte avang chuan inhma a din hi ka chak ṭhin. In tan hian theihtawp chhuah hi ka chak thin a, Tuirial constituency tan hian theihtawp chhuah hi ka chak thin. Aw a ni lo lamah ka kal thui dawn ka tui lutuk thin a. Engpawh ni rawh se, sum leh pai kalphung dik lo kan ram sorkar in a a kalpui dan hi thlak thleng a ngai tawh. Mi ram Chief Minister te kan awt rei tawh lutuk, hei hi kalsan a hun. Pathian nung bia a ni lo. Keinin ring lo mi kan tih te hi ngatinge kan awh tlak. Kan inenfiah hun a chin. Hei hi ange he thil hi lo thlen chhan. Kan mla rual an tha, helai bialtu pawh tha lawm, a viak a tha kan ti alawm. Maw Professor rual an tam kan ti alawm. Mahse a tha ten that theih lohna sorkar hi a nih si chuan kan thlak thleng a ngai tihna a nih chu. Chumi thlak thlengna dan hria a, chumi thlak thlengna dan hria a, ar khaw thim dai tur ni lo, research base in mi thiam rualin a min enkawl vawinia min chir thehna te hi a lawmawm hi ka ti a, Mizoram University khi zpm University ni e an tia sawisel an tum. Enge chhan University a kan mi thiam rual te khian kan ram an vei a, sorkar kal tawh party dangah policy anmahni vision tih hlawhtlin theihna a awm loh avangin chung ho chuan kan policy an ruahman a, chu chu keini zpm party hian kan pawm thlap a kan kalpui a, chung a ni avang chuan an nin min support a, Mizoram University a mi thiam rual te khi zpm vekin ni an ti ta mai a ni. An zpm ta em em party an in enroll a ni lo. Policy kha anmahni ruahman. A tam zawk hi an nih avangin Mizoram University chu zpm University an lo ti ta mai ni. A ropui sin tiraw kan van neih zia hi. Chung zawng zawng thlenna chu maw kan Pathian hian tuna kan dinhmun hi Zofate tan a tawk lo ve, ram tha leh zual in nei thei. Chumi tur atan chuan. Kan mithiam rual hi zpm sorkar hun atan hian a lo khek khal reng mai lo ni zawk a ni. Hei keimah lamah pawh hian chhuan tur ka nei lo ka ti thin a. Thiamna lama ka elpuite doctor a master degree nei an ni. Kei a hmingin ka graduate ve chauh a ni a. An experience an sawi, an thiam a ropui, an thiam ngei ang. Khawvel pum huap a prepar present te ka tiang kha heng kan Doctor Henry te mi thiam tak tak an ni Pu Dawngte te pawh. Amaherawh chu kei ka van neih ve em em na chu ka ti thin. Engineer rual te hi ka zirtir a kawng ka kawh hmu a, chung chu kan chhawr hlauh mai thin a. An thiamna hi ka hmang thiam em em a, chungte avang chuan Pathian khawngaihna zarah ka eizawnna ka kalpui ve. Mizoram PWD hi in zawh chuan contractor politics a zuang lut an ui ber pawl ka nih ve ka inring. Ka beng a la cham reng, politics a ka luh dawn a la cham reng hi a awm. Engineer pakhatin Pu Tlanmawi, politics khel tur chu mi an tam asin. Kan ram kawng siam tha tur hi mi kan nei tlem a nang hi kan inngahna i ni ve asin a tih kha ka thinlungah hian a awm reng a. Kha department hruaitu na kha tiang tak mai a min han it der ve kha ka lawm a ni. Amaherawh chu chutiang tak ni mah se ram rorelna dik loin kawng tha min pe thei si lo a, contractor tha te contractor tha te kut phuarin a awm a, officer tha kut phuarin a awm si hi phelh ngai tih hi ka hmuh si avangin Kha hna kan chhungkuaina kan eizawnna kan ei bel ber kha ka kalsan ta a, hetiang hianin hma ka lo ding ta a, chungte avang chuan in tawngtai puina pawh kan ngen mawlh mawlh a ni e. A sawi tur hi va han tam tak em tawh. Umm tichuan kha lampang kha kan duh tawk anga kan constituency bill hi in ngaithla chakin ka ring tawh. Helai chungchang hi han sawi ka duh a. A chumi hmain aw, kan ram sumpai dinhmun tlemte kan sawi leh lawk teh ang. Vawinia hian Veibelchhe singkhat 30 leh 4 leh 60 leh tih hi kan ba mek a. Kan budget singkhat 30 a nih chu chhinchhiah ru aw. Singkhat 40 chuang budget a ni a. 95% hi kan budget a tein leiba a ni ta a. Chu kan leiba chu rul ta thut ila, pe tla ta vek ila. Kan chan a hi maw? Patling pakhatin kum khatah cheng 51 chiah kan chang a nih chu dawnin a kan budget kum khat budget leh kan leiba peih chuan pek tlak thut tur a ni lo erawh hi chu kan la dam chang chang zel a ni. Chung kan budget pawisa te pawh chu vawinia kan thawmhnawmah kan leina te, helai kan aurinna te, kan tarmawi te, bang te, rawng kan hnawihna te, kan leina a mi zawng zawng Chhiah mipuiin a kan pek khawm an an ret an chhiar a chhiah an chhiar sa kan pek khawm atang khan thlatin hian nuai 150 atanga 180 hi mipui hian kan sahbawn leina te khatiang ang chi kha kan lo pe khawm reng a ni tih te hi hria ila chu mai la ni lei nem Lirthei kan tlanna, kan register na te, road tax kan chawi te, ram leilung chhiah kan pek te, heng zawng zawng hi mipuiin a kan pek ah hian vawinia kan ram inrelbawlna thlakata vei bel chhe 130 a a chanve hi Mizoram mipuite tum a ni tih hi kan hriat a ngai. Chungte avang chuan a petu mipuite hian Kan nuih ralpui mai mai thiang tawh lo, kan thik thu kan tih chhiat a ngai. Tu pawh lo sorkar rawh se, zpm chauh ka tihna a ni lo. Sorkar lo piang reng rengah hian ram in relbawlna a a chanve hi kan pek khawm a ni tih hi chhinchhiah ula, vawng reng ula, chumi avang chuan ram rorelna thuneihna kengtu hi mipui kan ni ngei ngei tur a ni tih hriain, Keini zpm party chuan mipui sorkar kalphung thar kan ti ta a ni. Aw, kan bial chhungah lut tawng aw, a la hma lawm aw le tawh. A kharna ti tawh bawk a kan luang liam deuh a nih pawn a pawi lo turah ngai ang. A starring berah khan kan indah ve tlat a. Umm. Tichuan kan bial chhungah han lut ta ila, Development Fund kan dawn te hi, Tam ve tak a ni kan van nei em em. Saski ah hian financial year kala pawisa kan dawn a hi nuai zakua chhinchhiah ru aw mla fund nen hian nuai zakua tling lo deuh hlek a ni tam ve khawp mai a chu chu kan bial chhunga kan hman ral a ni ta a. Heng zawng zawngah hian thil tam tak kan tia kan la ti zel ang. Amaherawh chu kan thil tih hi sum leh pai party workers ten insiamna mai ni lo se, ram leh hnam khawtlang hmangaihna kan thawh ni zel thei se tih hi ka duh. Kan pawisa luang ral tam tak te hi a uiawm thlawn. A uiawm lutuk kan thawhkhawm sa vek a ni sia, pei ral mai mai chi ni lo. Nuai sawm, nuai sawmli sawmnga zawh theih, nuai sawmsarih an ni tlat te. Ling road laih nana nuai 20 vel sen ngaiah nuai 40 pariat vel te an ni tlat ang chi te hi a uiawm a ni. Development Fund hi a takin a nihna angin Felfai taka hman theih hi ni se kan constituency ah kan duh a, chu chu zpm a sorkar a, helai bial a thlan tlin ka ni ve nih chuan a takin kan kalpui dawn tih kan sawi duh a ni. Tin kan bial hian mamawh kan nei ve nual mai a, sub division kan nihna te hi a rei ta hle mai. Kan sub division office leh education te electric te phe te tun huna kan dinhmun hi han ngaihtuah ta ila party sorkar na lo chelh tawh te kha hetiang khan sul chu tuah hma la in thil tam tak an lo ti tawh amaherawh chu tun hunah hian a tawk zo lo. Helai tlangdungah hetiang ve reng ruang khua kan ni si hian Agriculture staff kan nei tawh min chhuhsak te hi ngaihtuah ta che u. A district pa helai hmun a lo awm hi chuan helai district leh constituency a awm hi min chhuhsak tur hi kan dang bet tlat dawn tih hi ka sawi duh kan constituency ah hian eng thil mah hi kan ta tur hi lak chhuah kan rem ti dawn lo a neitu turin kan chan ngei ngei tur a ni tih hi kan thupui a ni dawn a heng zawng zawng hi kan tih that angai zirna in kan tlawh kual a office kan tlawh kual a a va han tlabal tak em mamawh kan va ngah tak em. Heng te hi Pathian leh mipuite zarah zpm hi a sorkar a, helai constituency ah hian zpm mla kan ni nei a nih ngat chuan hmel thar kan lantir ang. Zirna in in hma a sawn ang a, zirna in hmel hmang a danglam ang a, thawktu in daih lo tih hi a bang dawn. ACDP teacher tam tak kan bial chhungah kan awm. Khang ho khan mnf hi a tlang a, ACDP a tawp ang a, kan mang kan thlawk tawh lo ang tih te kha in lo ngaihtuah ve thei mai ang em tih te hi ka rilru a awm. Hlauthawng reng reng suh u, zpm a sorkar chuan ACDP teacher mai mai in ni lo vang. Chu zawk chu ni. School Education Directorate ah Secretariat level atangin sorkarin ruahmanna fel tak minimum wages a tih hmangin kan ruai ang che ung a. Mla fund atangin ani chuan cheng sangruk a la ang a, hetah sangruk ka peng a, sangruk dang hetah ka peng a, a zai ang tih ringawt kha kan tih ve dan tur a ni lo. Cheng sangruk hlawh chungin zirtirna tha teima takin a pek thei lo tih hi kan hria. Chuvang chuan LCDP teacher helai constituency leh Zoram pum a mite khan lo hria ula ka duh chu zirna hi a pawimawh em em. He zirna in a thawk te hi ril tram in in awm tur a ni lo tih hi zpm thupui a ni tawp. Vawiin nia ka ngaihtuah thin. Mla fund atanga kan rawih zawng zawng te, chhak lam tlang dung kan kal a zirtirtu mla fund atangin an ruai a, electric atanga thawk electric a thawk te an ruai a, zirtirtu kan inruai bawk a. Mla tan pawh hian a phur rit thlak awm hi ka ti ni. Zpm a sorkar hunah chuan Electric Department a thawk kha maw? Engineer in Chief Electric atang khian hlawh an la ang a, Provisional Employees an tih angah hian an awm zawk tawh dawn. Chu zawk chu kalphung tur a ni. Chutiang chiah chuan Education Department ami pawn an la ang. Kha kha kalphung tur a nih avangin mla fund te pawh hi zpm a sorkar chuan a zai dawn tihna a nih chu. Khang rawihna tur kha sorkarin a min pek dawn avangin chulaia kan sawi tel duh hlauh chu mla fund kan sawi ta sa sa. Vawinia hian kan zirna in kan han tlawh kual a, kan college te khu mla fund ah hian a innghat hi ni deuh tawp a, aw ka sawi sual a ni tawp lo. Mirethei fairel bel hawlh NREGS inhlawhna thawh khawm te te khan a zat ve vel hi a tum a nih chu. Chu chu kan zirna in sang dinhmun a ni. Mla Fund nuai 15 pek tur kum khat atan an han ti leh a, chu chu an pe chho va, amaherawhchu chu tun hunah hian an la pe lo va. Tun thla kal lai mekah College thawktute khian khuho khuan mla Fund hian pek loh chuan hlawh lak tur an nei dawn ta lo tihna a nih chu. Chu chu kan dinhmun kan zirna insang dinhmun a ni a. Heng ang zawng zawng hi a pawi ber laia chu khu college khu mla Fund a inhnah tir hi kan tum lo. NREGS inhlawhna atanga inhnah tir hi kan tum lo. College hian khu college khuan sorkar atang hian fund hnawng ve rawh se kan ti zawk a ni. Chu chu a pawimawh lai a ni. Kan thawktute hian mla fund atangin hla lo hlawh la lovin Higher and Technical Department atang te hian hlawh la ve se tih lampang hi A kalphung tur a ni zawk. Chutiang tur atan chuan sorkar tha kan mamawh a, kan khawtlang hian zirna in kan ngaih pawimawh, kan ngai pawimawh tak zet zet a nih chuan ho ui tang ho ang u hmiang. Pathian leh mipuite zarah kan sorkar theih, kan sorkar a, kan ramah hian zpm a sorkar a, mla a thlantlin ka ni nih chuan khu college college khuan hmasawnna rahbi thar a nei ang a, UGC hnuaiah register a ni ang a, UGC tangin fund te pawh a hmu ang tih hi kei chu ka thupui a ni tawp. Thawhkhawm thawhkhawm zirna in hi kan bansan a hun. Enge sorkar in a tih ve ang mipui in kan thawh zel in. Chu chu ni kan kalphung tur zawk chu. Kan damdawi in te ka ngaihtuah a, hmathlir tam tak kan nei. CHC ah kan inhlangkhai a va lawmawm em. Amaherawh chu nimina common platform kan neiin bjp candidate in ka va inentir a doctor a awm lo a ti a, doctor awm loh chhan khan a nei a ni, chhan a nei doctor awm loh khan enge chu chu video a viral in tunah hian an theh darh mek, keiin a pawi hle mai a awm hunah inentir hun te a nei thei ang a ka ti a, chutah a dawt leh chiah ka sawi chu enge. Kan doctor hian sawtiang taka rim chunga damlo sawmnga te en nitin maia a en lai pawh khan mual vum khi a enkawl tel a, kan sipei te khi enkawl tel a ngai a, chuvang chuan alawm a awm loh fo thin tih lai te pawhin mipuiin kan hriat a ngai. Kawnpui PHC, CHC a hlanah hian doctor pathum hi an awm ngei ngei a tul a ni ringawt mai. Doctor pakhat tan khum 30 enkawl thei a ni lo. A khawper panga vel bawr in an pan reng hi enkawl thei lo. Heng ho hi CHC hi a nihna tur angin function tir ngei ngei a ngai a. Tun sorkara lei bat belh reng tan hian engtin nge a building a thawktu an tiang tih te hi in ngaihtuah thiam vek kha. Keini chuan a kawng kan hria, hna kan thawk dawn a, sum kan thawk chhuak dawn a, chumi hmang chuan he damdawi in te, kan college te hi kan ti puitling thei ang tih hi kan beisei tlat a, chu chu kan hnathawh dan tur a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tin damdawi in hian kaihhnawih tam tak a nei a, laboratory te equipment an nei tha lo a, kan VC te pawisa ten a keini pawn zpm ho in hul hliap te kan zar sak nghe nghe nih kha a pawimawh si a, mi a hrisel that loh chuan lehkha zir tha thei lo a, hna thawk thei lo a, a nun ram a chau a, chu chuan kan economy a nghawng a, chhungkua engkim mai khawtlang sakhuana a nghawng avangin Hriselna hi kan ngai pawimawh em em tur a ni. Tin hei kan district chhunga mla in hmalakna tam tak a neih ho hi hei helaiah aw sum kan puk a Saski kan rul leh tur hmangin nuaih zaruk hmangin khulaiah khuan turf phah turin hma an la mek a field number two ah. Chu chu football president ka nihna ang pawh hian ka enpui zeuh zeuh a. An tih tha lo te pawh heti zawk hian ka ti thin a. Hei pawh hi a hlawhtling ngei turin theih tawp kan chhuang kan um zui dawn a, amarawh chu tun hunah hian ngaihtuahna thui em em chu an hnathawh tawh leh pawisa an pek hi a inmil thei loh hian lu a ti hai tan. Mahse chu chu daih lo mahse kan infiammi footballer te tan hian football district a president ka nihna avangin a puitlinna hi chu ka mawhah ka la tlat ang tih hi kan sawi duh bawk a ni. Tin, thalaite khawvel kan ti a, kan sawi thin. Amaherawhchu he thalaite khawvelah hian thalaiten eng nge kan neih? Thawh tur kan hmuh lo avangin Kawnpui Tuirial Constituency chhunga thalai rual, Master degree nei rual te hian Kan awm mai mai, kan awm mai mai a, tlai lam lah kan in leh khulh mai thin. Thil nui zathlak a ni lo hei hi. Hmeithai pawh kan tam ta, eng nge chhan? Thalai kum tlawm kum kum tlem zawk te hmakhua kan ngaihsak lo va, mithiam te thiamna kan hmang tangkai lo va, sum leh pai an nei si lo, bul tan ve an duh a, bank ah an va kal a. Dahkham tur i nei a ngai, kuaran tur kuaran tawr tur chu mi kha mi a ngai an ti a, chung chu kan thalai ten an nei zo si lova an buai a, mahni lawkah khan zirlai naupang pahnih nurse zir tur admission ti tur hi bank loan pawh tun hunah hian an pe thei lo a nasin. Kha chhungkua khan hmathlir tam tak neiin an fate kha nurse zir ve se, student loan te hi ka la veng a, ka zir chhuah tir thei anga tiin an neih chhun chhunin admission an tihsak a, amaherawhchu kan bank ten an finance thei lo va, a tam tawh lutuk a kan pe thei lo an ti. A tam tawk lutuk dawngtu te kha a mamawh lo te hi an ni thin. Chu chu kalphung tharah chuan kan tih danglam a ngai alawm. Cash credit ratio an ti a, chumi awmzia chu chengza bank a i dah chuan cheng sawm cheng sawmruk pathum hi puk chhuah ngei ngei tur, puk tura pek ngei ngei tur a ni ringawt. Kan man em? Chengza pawisa mi in bank a rawn dah chuan a midang te tan khan cheng 63 kha loan ah kan pe chhuak ang a, chu chu mi harsa zawk ten intun nun nan an hmang tur a ni. 63% hi loan ah financial institution hian an pe tur a ni kan ti e. Chu chu RBI dan kal kal lai mek a ni. Chu chu lawm keini hian han holding policy tia kan aupuiah chuan in ti thei chuang lo ang an tih hi kan ti thei ang kan tihna chhan chu Reserve Bank of India khuan bank tina pawisa awm atanga 60% hei hi mipuite tan loan pe ro min ti alawm chu chu kan kheuh chhuak dawn alawm. E a dahkham tur ram ka nei lo ang in lo ti rilru a ni maithei in nei dawn engtin nge in nei ang. Vawinia chuan kan sorkar hian in ram pawh LAC turin a tehsak thei lo chu chhia in pek duh ngawih ngawihna pawh chhia in pe thei lo. LAC in neih a in hum a in dahkham theih chuan loan a har hek lo. Chung chu lawm land reforms hmangin kan siam tha ang a, mi hausa pui puiin ram zau pui puiin nei te hi chhia tam tak an chawi dawn chu ai chuan an surrender ang a, chung ho te chu LAC nei lo te tan Hamthatna lo niang a, dahkham tur kan neihna tur chu lo ni tawh zawk dawn a. Chumi hun chu lawm kan nghah lel a, thalaite tan khawvel thar kan buatsaih ang a, hand holding policy tia kan sawi a hlawhtlinna tur chu. Kan thiam bikna, kan theih bikna chawi sang turin theihtawp kan chhuah ngai. A tawp nan kan sawi duh chu. Aw hun a la tam. tawp nan kan sawi ang. Keini chu kut hnathawktute lam tang kan ni kan ti a, kan lam tang kan ni leh kan ni loh in chu kan sorkar hunah a lang dawn chiang khawp. Budget kan phar hmasak berah hian veibel chhiza hi thlai thar leh nan kan dah dawn. Kut hnathawktuten kut ben sak tham asin veibel chhiza hi kan dah dawn. Veibel chhiza budget a thlai thar lei nana dah duh a kut hnathawktute chuan zpm vote mai tur tihna a nih chu, budget phar tir an ngai tihna a nih chu. Chumi tan chuan thlai thar bik thlan bik te kan nei a. Hmunphia te, hmarcha te, sawhthing te, aiiang te kan thlang a, a ret tur zawng zawng pawh hi kan lei sak ang kan tih hi kan lei sak tak tak in ngaih pawh kan ring lo. Market study team kan nei a, chumi committee ah te chuan kei tehlul hi min ko ve thin. Pu Sirin Fela awm em aw helai hian kan velah hian Pu Sirin Fela research wing a kan hotupa kha. Awm lo a ni ang e. An ni ho te chuan an zir a, kan van neih em em na chu kan constituency ah chuan chutiang mi chu ka bula ding tlat hi a awm avangin khawtin kan kalna ah hian kut hnathawk tu ten enge an thar a, enge an ei bel, eng hi nge a khuain a ngaih tih thlai hi kan zir nghal zel a. Mahni lawka Hortoki ah kan zuk kal a, Hortoki tlawng dungah khuan alu pawh hi a tha duh sin an ti a, chu report kan pek tuk tuk leh ah chuan kan marketing team a kan chairman chu Shillong ah thu vang tawh Shillong alu an thar an kalpui dan hi zuk zir leh thlap. Chutiang chuan ar khaw thim dai lovin kan sorkar tukah kan kal dan tur hi ni za thleng kan kal dan tur te hi duan fel sa vekin a awm tawh a ni kut hnathawktute tan pawh hian. Chu mai a ni lo a, thlai dang ho kan thar ret min tuk chawp ang chi zawng zawng hi kan ti reng a, vegetable supply chain hmangin kan thlai thar kan inlei sak anga ret mumal takin a kal ang a, bazar nuin zawrhna tur sorkarin ret a nei dawn. Chung atan chuan alawm Trade and Commerce Department te hi kan neih mai mai. Khatiang ni lo a, ret mumal awm lo bazar nu ret tih hi Kan thai bo anga, bazar nu ret pawh kha a chhe dawn chuang lo, hlawkna a tel ang. Amaherawh chu a thawk hah ber te hian an tel hnem ber tur a ni kan ti mai ni. Chumi tur atan chuan vegetable supply chains hi kan kalpui dawn a, kan constituency hi a bul tan nan kan hman kan beisei a, market study team ah report pawh kan theh lut vek tawh a ni. Umm a dang leh ah chuan Atkawra sawrna Kum khat a vei leh chuan Atkawra hralh theih loh khu hralh theih ah kan chan tir dawn. Chu chu tunah hian inhriat chian duh chuan group ah khan a khawl thlalak an design zawng zawng pawh hi group a post darh duh kan ka post darh duh a intih chuan ka phone ah hian ih Mumbai a an design tawh sa ho vela kha ka nei thlap a, hei hi reilo te a rawn thleng ang a, Hortoki ah khuan a herna a awm ang. Chu chu Atkawra dah tawl tawh chu. Tawh ho khan an sawr leh tawh dawn tihna a nih chu. Thil thar keini chuan hralh theih loh hi a awm tur a ni lo kan tia, a theih loh tur a awm lo a ni tih ti lang chiang em em chu maw. Tuirial ah khian bawlhhlawh in peih, Aizawl khawpuiin an peih, mahse tuirial a an bawlhhlawh peih khi maw min hausak nan an hmang asin. An pek a, a eng eng emawni khi an pek a, thalai sia kha chuan an pek a, thlawhna in phai ah an thawn an in tha pui pui sak nan Mizo thenkhat khian an hmang. Hral thei lo, hral theih tir hi maw sorkar kut a ni ka ti duh. Kan hral thei lo tih reng ringawt hi a hun tawh lo. Chungte vang chuan kut hnathawktute inhmakhua a eng hle dawn a ni tih kha vawiinniah kan sawi duh a. Hei kan kan van nei em em na chu kan constituency hi Khamrangah mega food park a awm a, cold storage te a awm a, khu laiah thingdawla a awm bawk a, heng zawng zawng hi a awm a ni tih kan hre satliah mai a ni lo, kan zir chiang tawh. Thingdawla mi ah khuan cold storage an dah te khu moisture control na tur khawl a kim lo avangin a la hman theih loh tih te hi kan hre thlap. Khamranga an cold storage a mi saw kan capacity nen a inmil lo avangin a lian em a mega food park a nih avangin cabin kan siam anga chungah chuan thlai hrang hrang hi a dah anga. Kan vawng changa a bulah kan process anga tih zawng zawng hi kan zir vek. A hmunah kan kalchilh kan hotute hian. Chung chu kan sawi kual duah nachhan chu kan constituency hian potential kan nei tha, kan van nei, mi constituency kan mamawh lo. Thingdawl lamah polytechnic kan nei a, nursing school kan nei bawk a, ITI training na kan nei bawk a, khung khu kan tih hlawhtlin chuan maw kan thalai te rui thin hi an rui hman dawn lo tih hi ka sawi duh. Chhungkaw enkawl nan tha leh zung an seng ang tih tak takah chuan hmun phiah a vui a tam vang lai chuan ka tawng an huat thu chuah damdawi hmang a rui thle buk buk thin pawh hian maw hmun phiah kekin ni lengin hun a hmang asin. Ngatinge hmun phiah kha hmun phiah kha kg ah ret a tha a, a kek a a hral a, a ruihna tur a intum asin. Kan that che lo. Rep tha kan hmuh chuan kan thawk peih, kan thawk peih Mizo te hi kan that che lo. A tawp berna atana kun hnathawktu helai bial atana kan sawi duh chu kuhva chungchang hi a ni. Kan sia kan ramin smuggling, sumdawnna thianghlim lo mangin Myanmar lam atangin kuhva a la lut a, chu chu eng nge nghawng? Kan kuhva chingtuten ret an nei tawh lo, zamuang lamah lo thei lovin motor ten hal a ngai a, rapthlak a tuar tu kha tuar lo tur ten an tuar a, driver kal ta che an tih te mang ang em em in thlabarin an awm a, a chingtute ho khan hralna tur an nei lo a, Assamin min dan chah sak tawh si avangin ret khan awmzia nei thei tawh lo a. Khi lam atanga rawn kal te kha han ti tawp dawn se, tuten emaw signal hmangin kha chu lo chhuah rawh an ti leh thin si avangin kan kuhva hian ret a nei lo va, ka sawi duh ber chu hei hi ni, kuhva chingtute khan lo ngaithla rawh u, kuhva hi ret tha a inhralh duh a nih chuan zpm sorkar hi vote tling rawh u, ret tha in inhralh ang. Sorkar ngai a nih leh chuan sorkar ngaiin a kalpui kha chen kan hre tawh eng chen nge kan buai a chinfelna hre lo a nih hi a tawpah Assam sorkar te pun Assam sorkar pun hi ngai lo hian zpm a research wing te hian kan kuhva hralhna ret hi an hre em heng zawng zawng kan mang anna zawng zawng sut kianna tur atan chuan a tawp nan tak tak. Zpm policy ah hian intodelhna a awm a, chu kan intodelh hunah chuan kan kawng pawh hi khar min khar sak mah se e khar reng ru kan ti ang a, enge chhan kan tih chuan chhim lam atangin Kolkata atangin bungrua lawngin a rawn lut ang a. Mizoram a rawn pal tlang anga Assam ho khuan an lak a ngai tawh dawn sia, chu zawk chu kan thlen hunah chuan maw vawinia kan ramri buai tih te hi sawi buai a ngai lo. Bjp an tlawn, bjp den an inzawm dawn tih hi kan sawi a ngai lo. Anmahni hian min rawn zawm ngawih ngawih tum pawh ni se kan zawm duh dawn chuang lo. Mamawhna kan nei loh hun hi a thlen a ngai. Amaherawh chu vawiin ni ah hian India sorkar hnuaia awm ve kan nih avangin a tih tur a rawn ti ve a, sum min rawn pe ve mai a ni. Chu chu kan lo dawng a, hemi avang hian bjp kan zawm a ngai lo. Kan hmuh tur hi kan dawng dawn tho tho. Keini chuan bjp te party dang zawm lo hian Pathian Lalram tung ding ila, in to del ila, chutah chuan kan thupui i ram lo thleng rawh se tih hi a lo thleng dik dawn tih hi kan thupui a ni. Chumi thlen dik na tur atan chuan Zoram dung leh vangah keini ho hian hah takin kan thawk mek a, he hah taka kan thawhna hi A taka thlen theihna tur atan November ni sarihah vote kan thlak dawn ta. Chumi hunah chuan khang kan sawi te kha chhinchhiah ila, kan ram sorkar kal tawh ngaiah let leh kan duh nge? Zoram mipuite tana khawvel thar din sak thei tur party a taka kalpui tur hi kan vote dawn tih thiang taka rilru chiang taka inngaihtuah chuan A chhanna chu zpm tih a nia ka ring. Zpm candidate Zorama sorkar tha din theihna turin inkhawngaih vote lo pe theuh turin. Tuirial Constituency mipuite ka ngen tak meuh meuh chu a ni e, ka lawm e. Nula a ziri zai turin kan sawm ang a, Sangliana a rawn chhunzawm dawn nia. Tunah chuan Pu Zonunsanga, Pu Zonunsanga PSC Member Star Campaigner kan sawm ang a, eh an inthu sawi neih zawhah hian eh Sawmtea tin zai hruai tluangi khang mite kha tin sawm tluanga hei hi ah a kan maw Sawmtea maw Sawmtea leh zai hruai tluangi te tin vote of thanks President ZMP Tuiruian West Block kha kha zpm eh kan la sawm leh dawn a ni le tunah chuan thusawi i lo ngaithla reng ule. Pu Chairman leh General Headquarter lama ka thawhpui te leh kan official candidate te chhungkua leh corruption tel lo kalphung thar duh Tuirial bial mipui lo kalkhawm zawng zawng te General Headquarter hmingin chibai Kan buk cheu a ni. Hei, vawiin ah hian kan ang ka tih ber chu sawrkhar thar lawm kan ang berin ka hria a. Lukhum khum chungin thu ka sawi a mak in lo ti mai thei a, ni sarih zing dar sarih atanga inhmehna tur lukhum a nih avanga khum ka ni. A hmasain Bible thianghlim tawite kan chhiar ang a, Samuela pakhatna bung 12 chang thum thu Pathian thu tak i lo ngaithla ang u. Heta hi ka awm a, Lalpa hmaah leh a hriak thih a hmaah hian min sel teh u le. Tu bawngpa nge ka chhuhsak ngai? Tu sabeng tung nge ka laksak ngai? Tunge ka bum tawh ngai? Tunge ka tih duh dah ngai? Ka mit ti del tur lakah eng thamna nge ka lak ngai? Ka rul leh vek ang che u, Samuel-a chuan a ti a. Kan chhiar zel phei chuan mipui chuan lakawm lo tak engmah i la lo va. Tu tamah i chhuh ngai lo an tih khan Samuela chhanna chu chu thuhretu-ah chuan lei leh van lal kan sawm ang a ti ngam a. Chutiang ang chuan vawiin ni-ah hian zpm candidate te chu an fund hmanna chungchangah te sel ngam tu Valupa Council kan nei a, chu cho ni lovin bial mipui te pawh hian in sel ngam dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, hei kan thusawi thupui berah chuan hruaitu tha, hruaitu dik, hruaitu tha kan mamawh tih hi Kan sawi tum a ni a, rei ka sawi lo vang a, ka sawi chhun erawh hi chu a pawimawh hle ang tih kha mipuiten min hriat sak ula. Hei party in manifesto te kan nei a, policy bu pawh kan tlang zarh a, heng hi thui tak han sawi dawn ila hunin min daih lo va, kan sawi chei lo vang a, hruaitu tha kan mamawh zia, Kan sawi lan hmasak duh chu Bible-ah kan hmu a, Mosia chungchang hi a ni a. Mosia hi kan hriat angin Israel fate hruaitu ropui tak a nih theih chhan nia Israel ten vawiin thlenga an rilru a awm reng chu. Mosia hi Beram vengtu a ni a, Beram vulhtu vengtu a ni a. Ni khat chu a biram rual tam tak zinga mi pakhat a bo a, chu a biram bo chu a zawng a, a falin amah chauh khan tui awmna zawngin tui tlem te awmna bula zuk hmu a. Mosia chuan, Aw nang hi! I vak bo mai mai emaw ka ti a, nawmsip bawla vak bo maw ka ti che a, amaherawh chu i tui a hal a, tui i lo zawng a lo ni maw? Kei hian ka hre si lo che a, min ngaidam rawh, a ti a. Biram hnenah Mosia chuan ngaihdam a dil a ni, an ti a ni. Chu chu kan Bible bu 66 ah hian a awm lo na a, Israel te chuan kan Bible bu 66 an rin ang tho hian an ring tlat a ni. Chumi avang chuan Mosia hi Pathianin Israel fate hruaitu atan a thlang ta an ti a ni. Chutiang ang hruai a Biramte hnenah pawh ngaihdam dil duh. Mi nun tlawm kha Pathianin hruaitu ropuia Berampu kha Israel fate hruaitu ah a thlang ta a, a hruai ta a ni tih kan hmu a. Khati chin maiah pawh khan kan ram hian hruaitu tha kan mamawh zia leh hruaitu dik kan mamawh zia a ti chiang a. Hei kum 40 dawn lai state sorkara UT tang phei chuan kum 50 chuang tawh a, hruaitu kan neih te len nen hian Mosia hi khaikhin ta ila. Kan hruai mipui te mawh la ngam hruaitu kan mamawh a, chutiang chu kan nei em tih hi inzawt ta ila. Tunah hian kan hruaitu thenkhat te chu Buaithlak khawpin anmahni inhai vur nan hun an hmang a, an hruai mipuite tuihal rilṭamna chu an lal inchhek ar bawm nan min hmang ṭhin a ni. 2018 khan hruaitu ropui tak pakhat chuan he thu hi a sawi mauh mai a, a tawngkamah chuan vawk chaw pek hun ka hria a ti a ni. In la hre reng em em vawk chaw pek hun ka hria a tih khan mi chuan nui dur dur a kut an beng a, kei chu ka tap a ni. Heti mai mai hian maw kan hruaitute hi in lo nih? Vawk ang lekin min lo ngai a kan zar a, mla, Minister, Chief Minister ni in ni a, khawvel a zahawm taka siamtu cheu hi keini mirethei mipui te kan ni asin, chu chu vawk ang lekah min ngai maw ka ti a, chu chu Zoram dung vangah kan tlangau pui a ni. Ka sawi hria pawhin awm tawh maithei. Keini zpm chuan Chief Ministerial Candidate Kohhran Upa Upa Lalduama kan nei a, a account-ah a unauten pawisa an dah ve lo ang. Doctor te u, Chief Minister fanu kut in tuar lo ang, boxing thiam fanu nei lo. Phur lem phah mahni inhai vur Chief Sport Minister kan nei dawn lo tih ka sawi bawk. Kan retheihna densen a cheng 25 nga awt em em a min siamtute hian min hmangaih ni loin min hmusit a ni. Heng sir a hnawl ngam tur hian Samuela lehkhabu kan chhiar ang khan keini kan mla te chuan corruption ka ti ve lo ang an ti a, kan candidate zawng zawng ten chu cho ni loin keini party worker pawh hian kan mla tur te hi corruption tih tir turin keini party worker party hruaitu te pawh hian Pathian hmaah kan intiam vek a ni. Kut dawh a min siamtu hi tute nge ti ta ila, kan hruaitute hnam kut dawh a min siam a, keini zpm chuan mi rethei chan ai laksak chu sawi loh, sawipuitu nei lo hmeithai leh mi rethei te ko ei thei Minister, mla kan chhawpsak mek cheu a ni. Corruption tel lo a kan ram sorkar hi a kal a nih ngai chuan Lehlamah a huphurh awm zawnga lei bangah zawng chu kan candidate in a sawi tawh a, sawi ve lo ila. Kohhran sum daihzai taka kan hmang ang a, kan budget hi kan hmang a nih chuan Zoram mipuite hian lei rem kan rap ve mawlh ang tih kan ring tlat a ni. Chaw chu Pathian thutiam pawh a ni. Zawlnei Isai bung 45 kan chhiar chuan, Keiin hma ka hruai anga, bum bo lai ka ti rual anga, kalna thir tlawn ka ti bung anga, dar kawngkhar te ka ti che rem rum anga, thim zinga ro te ka pe ang che unga, fum hmun fian rial a sum thu ruk ka pe bawk ang che u, a ti a. Aw naute u, thim zinga ro hi enge niang? I thlai thar te pawh chu ni mai thei. Tel lei hnuaiah kan Chief Minister hrawn mek chuan oil lipuiah Mizo mipuite kan cheng a ni ti a, mahse vawi tam tak Maubuangah te, eng emaw Keifangah te lei an ver a, kan hmu tlat lo. Mihlim kal sang deuh leh chim sang deuh sawi dan chuan Zoram thar a lo piang anga hruaitu thar Pathian malsawmna ko ei thei a lo pian a, a lo din hunah chuan heng hi hai chhuain a awm ang tiin mihlim ten an sawi thin a, mihlim sawi an nih vang khan kan hnawl ngawt thiang lo va. Amaherawhchu thil pakhat chiang deuh chu he mi Enge ni oil zawngtu company zinga tel tunah pawh MZU a professor ni mek chuan tiang hian a sawi a, satellite atang chuan kan hmu vek a, a awm si a, fit zali chuang kan ver a, kan hmu si lo a, a ti a ni. Chaw chu keima thlen ve dan chauh keima version a ni chu. Pathianin hmun fianriala sum thu ruk te, thim zinga ro te hi Mizoram mipui hi min pek a duh ang. Chumi la tur leh chumi hai chhuak tur erawh chuan Pathian malsawm ramrim nam kan sawrkhar a ngai tihna a ni. Pathian malsawmna ko ei tur chuan Kalphung thar mipui sawrkhar kan din a tul a, sawrkhar din tur hian sum leh therhlo leh intiamna mai mai a sawrkhar ding kutah hian chunglam Pathian khian malsawmna tak tak hi a dah lo tih hi kan chiang balin ka hria Mizo mipuite. A tawp berah chuan ka sawi rei lo ang ka tih kha induhsak tawnna hi a va hlu em? Khawvela tlangsang ber Mount Everest lawn chhuak hmasa ber hi vawiin thleng hian khawvelin record kan nei tlat lo. Enge chhan? Thian dun an lawn a, an lawn chhuak ve ve a. Khawvelin an zawt a tunge second hnih khat lek pawh a thleng hmasa che u an ti a, pakhatin a ni hi pakhat zawkin amah kha vawiin thleng hian khawvelin khawvel tlang sang ber lawn chhuak pakhat na hi record kan nei ta lo a ni. Kha mite thian dun induhsak tawnna zarah khan khawvel record a buai ta vek mai a ni. Chaw chu naute Uvainlia keini zpm rilru hi ni mawlh teh se. Midang duhsakna a ni zawk hi ni rawh se, a ni zawk hian chang rawh se. He kan induhsakna rawl hian Van Pathian a ko ei zel dawn chu chi ring tlat ang u. Chutiang ti tur chuan Vawinia kan thinlungah kan unaute mnf ten hei niminah Press Conference Aizawl Club ah an nei a, khata an thusawi kha nuihzatthlak deuh chu bjp leh zpm hi an thawk dun dawn te an ti mai mai a, anmahni nen khan bjp leh mnf chu an thawk dun mek a. Chuti chung chuan engvanga zpm chu bjp nena han sawi zawm tal nge ni aw? Nimin piah lawkah khan North East bialtu Arunachal East Union Minister Kiren Rijiju a lo kal a, zpm leh bjp hian inzawmna pakhat mah kan nei lo va, kan thawk dun bawk lo a ti a, chung te chuan hre lo em mi kan ti, kan zawt let a ni. North East bialtu a ni Kiren Rijiju hi. Amah chu Arunachalish a ni a, chu chuan a sawifiah tehlul nen kan unaute Congress lahin mi han sawi tel ve hram an duh a, an zpm chhang duang lutuk avangin inthlan an puang hnai te min han ti rawl nen an Vice President phei chuan A interview na khan hei hi a sawi a, Engatinge sorkar lai bei lo a zpm in bei vak mai? a ti a, a chhanna chu zpm hi a thang duang si a, milar zawng zawngin an bawh bawk si a, i bei ang u tiin kan hotuten an rel alawm mawle ti a ni. A zia lo khawp mai a, lehlamah chuan khatiang a nih avang khan, Paul zawng zawngin a min bei rawn zarah hian ti hian Pathianin zpm hma hruai a, hmun tinah kil tinah zpm hma hruaina a lang zel a, tunah hian CID te leh Central lam report atang chuan bial 27 atanga 32 kan chan niin an sawi tawh a ni. Chumi a nih vang chuan Tuirial bialah hian Paul Laltlanmawia a tlin ngei ngei a ngai a, a vision hi a sawi thin a, a sawi tui lutuk a, in theihnghilh ang tih hlauhawm a kan sawi belh lawk ang a, in bial tana kut hnathawktute hamthatna Agriculture Link Road kan tih ang chi te leh thalai Handholding policy hmanga kan kaihchhuah tur, kan khaichhuah tur tam tak hi mutmawh hnar mawhah kan candidate hian a nei a. Mutmawh hnar mawh a nei vawi tam tak Pathian hma thingthitpui, a tawngtaipui thalai te u in tan sel ngamin englai pawhin van Pathian leh i hmaah Laltlanmawia hi a ding zel ngam dawn tih ka sawi a. Chumi a nih chuan amah titling tur leh hnathawh kawr hak tir tura mawh in phurh ve lai a awm. Kraws-a'n khenbeh misual khan, Isu i ram i thlen thlengin min hre reng rawh a ti ang khan, thaw leh ni a vote thlak tur a i ke pen tawp chiah khan i tan a ding ngam Laltlanmawia lukhum ka lukhum angah hian Hmet turin vawiinni a kalphung thar mipui sawrkhar kan auhna hi lo hre reng turin kan chah mawlh mawlh cheu ni ka lawm e. Zai Sawmtea zai leh zai hruai tluangi maw. Anni pahnih zai kha ngaihthlak tur kan la nei a, anni kha indawtin tikhan ka sawi ang khan kan sawm ang a, chumi zawhah chuan vote of thanks eh kan West Block President atangin kan ngaithla leh ang a, hemi zawhah hian kan heti laia kan vantlang inkhawm a hi Pathian hnena tawngtaina hmangin kan ti tawp dawn a ni. Khang kha kan programme la nei a ni a, le i lo sawm ang. angin rawn che Felna chu luipui ka ngai lo angin Hmangaihna leh remna ram thar min pe la Aw Lalpa khawvar hun kan nghak hlel e. Riangvai ka ruat ve ta Changkual rak saka Mi fel ti duh da Ram na lo tu Inbum theih nana in chhiat na zawng lovin Thatna leh dikna i zawng zawk ang u. Rorelna dik chu luipui angin nuam che, Felna chu luipui ka ngai lo angin. Hmangaihna leh remna ram thar min pe la, Aw Lalpa khawfar hun kan nghak hlel e. Ram hausakna sam dan te hi en verin khawnge dikna ti a rum thin hian tinge i ni ang hrilh chiang lo che em ni chang ve se an chang pawh mi tin te hian rorelna dik chu teh maw rorelna dik chu luipui angin nuam che felna chu luipui ka ngai lo angin hmangaihna leh remna ram thar min pe la aw Lalpa khawvar hun kan nghak hlel e. Ram lei an awm theihna tur chungin mi dang tel ve na leh awm lo tura in leh in lo leh lo zawm tir tute chuan chungpinna chuan pumpelh dawn lo va. Rorelna dik chu luipui angin lawm se, Felna chu luipui ka ngai lo angin. Hmangaihna leh remna ram thar min pe la, Aw Lalpa khawvar hun kan nghak hlel e. Aw Lalpa khawvar hun kan nghak hlel e. Lalpa ropui ber rawh se ka lawm e. Dawn chia in zavai lo kal khawm ro le hei kan zavai dan tawh dawn a chuanin puan var kan sim dawn a ni. I ring tiraw? chawp chuanin Nunna thing chungah nge chuan thu ka nei ve tawh a Heng puan var sin hi tute nen khawi atanga lo kal nge an ni tih mi hria Heng mite hi hrehawm tam tak tuartute kha an ni An puante ber ang lo thi sen in an chu vai si a. Lei hreawmah leng mah ila, lei hreawmah leng mah ila he lei ram mi kan ni lo. Kan ram hun tur lal ram ropui aw ngaiin ka rum vawng vawng. He khuan var sin hi tute nge khawi atanga lo kal nge an ni tih ni hria heng mite hi hreawm tam tak tuartute kha an ni. An puante ber ang lo thi sen in an chhuai si a. Heng puan var sin hi tute nen khawi atanga lo kal nge an ni tih mi hria. Heng mite hi hreawm tam tak tuartute kha an ni. An puante ber ang lo thi Le Pu Chairman Hei vawiina hun tha tak chaktu leh he hun tluang taka min hman tirtu Pathian chungah lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Hei khua tlai deuh tawh a an sawi zung zung a, he MPF hruaitute kan hun te min rawn hman sak a. Min rawn telpuina lawmthu, min rawn kaihhruaina lawmthu kan sawi a, tin chu bakah zai thiam tak tak te helai hmuna min rawn zai sak tute hnena lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin, hei stage tha tak mai min buatsaih sak tu te chungah a bikin kan media cell te chungah lawmthu kan sawi a. Tin, ei leiin min buaipuitute, kan unit te, kan thalai te leh kan zonu te inhnenah lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin, chutih rualin ngaihdam dilna tur tam tak kan neiin kan ring a, he hun kan hman avanga Helai tual chhung a hnai vai te leh a dam lo te pawh kan awm thei a, hetiang hun han hman hian au rinna ring tak tak te kan hmang a, ring tak tak ten kan zai a, chungah chuan dam lo harsatna kan siam cheu pawhin awm mai thei a ni. Chuvangin khang zawng zawng te hnenah khan In mi hriat thiamna leh i ngaihdamna kan dil a, tin chu mai ni lovin sumdawng te leh zirlai mi hrang hrang te tan harsatna kan lo siam a ni thei a, tin hei kawngpui te a chep a, traffic te ah harsatna a lo awm thei a, kan motor park leh kan chen vela chungchangah mipui. Kan tihbuaina leh harsatna kan siamna zawng zawngah ngaihdam kan dil tak zet zet a ni. A tawpnaah chuan hei vawiin a lo kal khawm zawng zawng te inchungah lawmthu kan sawi tak zet a, kan ngaihthlak tak ang khan sum leh pa inhum tir tur kan nei ve lo va, chuti chunga heti zat. Khual khua atang leh tual chhung atanga lo kal zawng zawng te hnenah thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Chuvangin vawiinni hun kan hman hi a ropui a, Pathian malsawmna kan dawn a, a nasa em em a ni. Chuvang chuan lawmthu kan sawi tak zet a, vawiinah khaw hrang hrang lo kal te leh tual chhunga lo kal zawng zawng te in thawhrimna leh inpekna ah Pathianin malsawmna tam takin hmu che rawh se ka lawm e. Kan vaiin a theite chu kan thut hmunah ding ila Pathian hnenah tawngtaina hun i lo hmang ang u. Pathian hnenah i tawngtai ang u, Aw Lalpa kan Pathian.